eng ang point lulul ma la atan ithin lung kong kharte I hon phot chuan abedu reng cheni han thlir velte heng tlang le thlai le dil moi tak tak te hena po hian I suan thu a soidu ni tunlai kan mamo ber chu sim na keng tel thuril tu ani chu ti ni lo chuan thu le hla thatak tak chak chuak ve thin ma sela revival zedik a khen thei tat lo a enga ma in mi thiang hliman ni zia an ril ma sa ti chuan an thu hril na te khan thatokin an in ngaya an lo chapo ta ni milungai te an ni lo awangin mi eng thol an ni thei talawani John Wesley hun laia Methodist revival bo ruak kha ka han zep tel lok teang an sualna wanga lungai te kha abik takin an en kola sualin chirna nei tak tak tele milungai ten platform ma a kalchuakin lalpa an awa ti chuan ring tu pui tling ten an luchunga kut ngatin mal som an dil sak thin chu revival zedikania wangin rin hlel tur a om hau lo mai Bible zirtirna tuan tling ani bok lungai te chuan enga thole thlamuanin an la om don sia atimiau sialom changbul lama han kirle talokila pakhatna chuan rilru re theide chuan enga thole atia apahni lena chuan lungai te chuan eng athole atile boka apathum lena atana kan ti ve tur chu kan din mun in hrechiang takin ama kan bel atulani chu tianga mi in ati ve le tharau thianglim achunga achenga mi piang thar aloni tani ti chuan zalen sual lakata zalen sual lakatanga zalen pathian ma ami fel aloni tani isual na le fel lo na zong zong kha pathian ma phor chuak ro nangma ngai dam tur chain ani chu atling to kani asiam thar leng che chuta tang chia chuan nun tharin ileng toang tharau thianghlim na tho inuna alang zel bokang chu tharau thianghlim chuan a hne mang che ishiat nge tur chu lungai takai omlai khan mi ten an nui zat mai thei che apoi lo nangma hnem tu I chungrila a om to tlat inu po khana hrethiam lo mai thei che pathian ma mi dik mi felani to soi tongin suala in thian na wanga lungai te chun lalpa ma a an sual na zong zong nen an luta ani in a lo tuam dam thin ko ran ma sa te ti dan kha kan zir chian non le atul fowang in chirna nei ma lo zong lungai tur an ni zia an hriat tir non fowa chu mun ngeya chuan revival dik tak alo thleng thin hun bi pon nei to lova an lom em awangin in khom po an ban tlai pha hial thin ani kha ti chuan ngai dam na an lo changta tharau thiang hlimin a chen chilawangin mi piang thar an lo ni ta ni ilung ngai huna piang kha I eng thol na ni alo ni tong pathian fakin omro se mi piang thari ni chuan mini hlo te zinga mi I lo ni ta ni thuril tu tam tak chuan I suaring la I piang thar mayang tin mi pui an bum thina piang thara an in ngai ve ngei mai ma se chu pian thar na chu tu emo dang na la tanga ron chuak le kani dik tak chuan mi piang thar chu tharau thiang hlimin a chen chil towa ti chuan an nun an in thlak dang lam thrin nun tui to lo te sual hlia in ngai lai khan atlan na che hi pomro ati dam du che chu I hriat chian vele mi piang thar I lo ni anga pian thar na zedik I chang ngalani lelama chuan mi piang thar lo ini vai chuan mini hlo lo ini bokang I sual wanga in chir le lungai taka I om lo chuan mi eng thol ini lo ti kha in hrengreng bokla soinon fo ka du pathian ma hin in ngai tlom takin I thin lung kong khar hongang che apoi mo te mai nia chu tiangai om chuan I sual na zong zong ngai damin a omang chatuan nun I nei nge yang ti in thu ka tiam ngama che changa na han kal chole taila thun werol ta chu an enga thole lei hi an la ro chung don sia tharau ra chikua Bible kan mua mangai na te lim na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te rin om na te thun werol na te in sum thei na te an ni heng zinga tang hian thun werol chung chang kan soyang thun werol chu enge ni imi hring puite ne na in dor dan kha ni mi te hrethiama troi oma tran pui tu ni na ni tharau thiang lim chin chia kan ni tak tak chuan Krista an na lama min hruai luta chu Yesu chu mangai na ani awangin ring tununa thunwei rol na atak takin athleng thrin ani mi te khongai theina mi te nuna taka trom puina inei zelanga an tlak chamna kha itlak chamna ang chi in ingai thei toang ti chuan mini hlo iloni toang
achan chu tharau thiang hlimin a chen chil to tlat che wangin ril ruar thei tak sualna wanga milung ngai tak chuan thun huai rol tak tenuna chau tharau thiang hlima chenga mi piang tharan lo ni thina ni ti chuan tharau ra chikua te inuna chen fak omin alo luang chuak tawng chu mai lani lo I mi hring pui ten inun an otanga Krista mel alo eng chuakang a minga wangin ti du da po I tuar mai the I then om khoveng te chau po ni lovin I mel ma po I mangai thei to don ani drama ang lek hen ring tu tam tak nun a in thlak thleng ve thina polan engting e soi kha Krista chukarina wangin kan u nau te kan mangai a ti ni lo em ni kha inuna khan in thlak thleng na chu in thlak thleng na chuan mangai na a hringem chu ti ni lo chuan ila piang thari lo ti lani mini lo ini theinan hun ila ne ania tuna ka thu hril te Christianity 101 ani isuan englai ma in thu sang pui pui a soi ngai lo synagoga ve thung chuan farisai ten thu sang le khir khan pui pui an soi thin ti isuan a hriata wangin hetiang tlang sang tak taka te in thiar filimin pathian thu tak mi pui te hne na apuang chuaka nausen chofa in afa thin van ramalu tur chuan mini lo ni angaya mini lo chu mi piang thar ta hi an ni kan thu soi te kan ti top don to anga ma se zirbel tur ila nei chewania Iso Kristaron in larna huna chau confirm kimang danglam na tak inuna thlengmol ro se ka thu soi le tur te thanem ngai takin ilo thlir le don nia lalpan ma som chero se lim le lom taka kan mu le thaya wangin kaloma tuna ka thutna mun hi Galilee Israel ram Mount Albert ania han thlir vel mate soni chuak so en chimlo ni runga to lom tro soi tongin isuan ronga bolai khan heng muna hian thu a soi tam deuh pera Galilee le a che vela hian tharau lamaril tram isuan a mu treu mai ama adu lo tu te hna hun tam tak seng du lova vok ma tui kep lunga pai ngai bok heklo engtlang berange athuta asoi kan hre thei tolova ma se heng lai mun vel bor hi ni tura ngai photila mi puitam tak ron pung khom te hna thu chu a hril thin ani hetiang angtlang sang taka chowa athu soi ngai thadu tu te chu isua mamo tak tak tele miril tram tak tak te an ningei mai thinlung le ti tak zeta ama zong tu le bei sei tu te tan chawani khulai hmuna te khuan in ro pui tak taka ding khep khup to ole tuna chuan kan thu puya kan lu le toang mathaya bunga chang thuma tanga changa in kara tang hian ni hlona thu ilongai thachun zamang u mathaya bunga chang thum ril ruar theite chuan enga thole thlamuanin anlom don sia mathaya bunga changli lungai te chu an enga thole thlamuanin anlom don sia mathaya bunga changa thu nuai rol te chu an enga thole thlamuanin anlom don sia kan chiang viau tong chumo achongin akal dap dapa ril ruwa re theile lungain om mala thu nuai I rol chuan silo chuan leihi I ro chun don chuang lawani thinlung thiang hlim nei ni mala remna I siam chuan silo chuan pathian fa I ni lowang remna siam tu ni mala thinlung thiang hlim I nei chuan silo chuan pathian I mu thei don chuang lawani chu kati om zia taka chu mi pui pung khom ho ten an ti tur le an ni dan tur I suan felfia takin rechiang selati adu hle mini lo te zinga kan telvelo kanin en fia fawanga yang hetiang hen ngai to chun zom zel taila pakhat na chuan isual na wanga ilung ngai chuan pahni na chuan tharau thiang hlimin achunga na athok chanani apathum na ta na chuan thun wei rol nun ilo neyang chu thun wei rol nun chu polan galatia bunga asoi angin tharau ra ani pathian chu fakin omro se chu tiang mi chu ilo ni ve tak zet chuan mini lo te zinga itel ve ti na ni amaro chu tiang nun ilo nei ve lo ani ero chuan mini lo te zinga itel ve lo ti in rebokang che abul chan thalela isua zirtirna ang thlapin inun kha in chui chiang ang che tuna chon thu cha palina kan lut toanga mathai bunga chang ruk thu hi ilo chirangu felnaril tram te chuan enga thole an latlai don sia ma ani fel hau si lo hian fel le tra ang takin mi ten
min treat se ti hi kan du dan tlang puyania kan zung chalami kan ko lai hian zung trang dang pathum ten min kok ve ti po hi hriata thakop mai rom le khathona pola soi ang devin mani fellow na hremi lo mi te fellow na hre thei tak kan ni pal a lo om hlelom isuan thatna felna satlia soi atum ho lowa nun pa ngai taka nun liam ve mai po a soi tu mani ho lo felna real drama tui hal tak na zo kani a soi ni ani chuan eng tin nge detail taka kan soi ta kang isual wanga ilung ngai chuan isuan a tran puyang che chu thu ti amani chuan felna du satlia mai ni lovin a tram rob ngoi ini bok chuan kong a omani ituya halin enge izon thin irila tramin fast food iban rok ani lom ni tero chu wangin titlei tu che imamo hli angai ani ipian thar vele inuna imamo bertur chu felna hi ania chu chuan atur ngayang che inun vortopina athlan bertur chu isua mitlun ani toang chu cholnia chau mangsu ini tinnuna mangang che engthil potila hei hi isualom zong aniangem le ti in zon ma saforo chu ti chuan felna zedik tak chu inuna alo lang theang chu mi pialama chon thil ngai tu tur tam tak ala om chewa isu thu soi kha ila riem mi ta khan chuk om kha I muto lowanga I mi ta khan chuk om kha I mulian hle zok tong atini apoi bermai chu ma nilam in en hau lowa mi ta khan chuk om lak sak phet kan tum fo thin hi nia nangma kha in tifel ma support ro ti chuan khovel eng ilo ni tong in en fia fo wangche ifam kim ngal tur ani ka ti hau lo che fam kim na lampanin kan tlan zel tu zogani ring tu chuan enge a mabak eng hinge kan tlak cham tin kanin en fia fo turani chu pathian lom zong mi ni nani bokani a pahni le na tan chuan he khovel kan cham chung hian mi zong in sual simin in chir se ti ka duani chu tin I chuan isuan ne na zirla mi in an lo zir chong veleng che thim thu nei na nuai ro rel na hian kan chen na khovel hi ala bo boy fowanga achang chuan kan thin a urve thei tho an zinga kan la cheng tlatalom mi te po chu tiang anga om chuan an ti dan angin a om ve mayang ti a ol hle chung mi te chu ring tu suak an ni ko khran member ni na zong an nei na a pathian du zong an ngai tuangai holo mi fel ang takin lang thin ma se pathian thu pek te zom tum na an nei mi alowa mi fing te zinga an tel ve nge mai ma se an khovel an thak danglam theilo rong bol na an ngai saklova ro rel na dik tak po an ngai sang heklova fel na aril tram ngoi ani bok heklo nang chuan he khovel hi iti danglam the ni ti chuan mi takte chu fel na an ril trama ti tlein an om nge bok chu thu tiam pel sol ngai lo ni kaima cho bengkok ka zin tumin pathian thu hian min dek hlea khovel thar ala om don I ring lo mai thei ke chuan ka ring tlat chu khovel thara chuan sualna om to lowang ro rel na dik lo a om to lowanga advantage l thiam tak pon om to hek lowang chu khovel thar ron dinga chuan I suwa thu chau an zom tonga hun ro pui takani donani in ngai tlom taka ini na dik tak I pom chuan mini hlo ininge nge yang inuna felna atakina lo thlengang mi fam kim lo chu kani ve thawa ama aga thlen huna chuan mi fam kim kani toanga ama chu chatuanin ka choi moi toang alal rama chuan fam kim na nun tak kan neyanga mi zong inan mangayang kan cholok main zo na pakhat ka zo du che mi satli mai nge ini a miril tram tak in zo non fawang che zinga I tho vele wana mi in anti angin lemi in tivero se ti in tong traila tharau lama irila tram zia pathian hril fawang che sualina ron khoya piang chein alama hoi watla chu sual chu pathian ma puang wat ro pathian faginom ro se chu mini lo te ti danani ama hian in ngai tlom takin om phot mai te ole tuna chon slide tripa kan lun lo kanga chu mi zo pathian thu kan ngai to ho le don nia pathian in mal som cheu ro se tunaka din na mun hi kumaron ania tlang hnuai puguron lang hi Dead Sea Scroll berampu tanan hmu na hmunani
thupoi mo attaka inziak chau mai he scroll a hian double ko scroll le fragment double ko scroll te a oma